Zai hruaitute an kal sawn ta deuh bawk sia. Pawh ni se, hei tun chawhnuah, vawiin chawhnuah Pathianin hun tha min pe a, kan crusade hmang chhunzawm leh thei turin Pathianin hun tha min pe a. Chawhnu hi chu inkhawm tam hi har a, pawh ni se a kal chhun anga te hi lawm takin Lalpa fak leh chawimawi tum ila tha ange. Hei hmasain thil kan puang luk ange. Phone chhar a ni a, pandal lamah chhar a ni a, neitu dik tak chuan lam tur a ni a, counter la ah tih a ni a, phone te bawk kan awm a nih chuan lam theih a ni. Hei vawiin chawhnuah kan hotuten duhsak takin kei rawngbawltu chak lo tak leh tling lo tak mai helai hmunah inkhawm kaihruai turin min an ruat ve a, ka lawm hle a, kan hotute chungah pawh lawmthu la leh suam hi kan sawi tak meuh meuh a ni. Pathian thu kan lo chhiar ang e. Zona lehkhabu bung hnih changkua leh changkua thu hi kan lo chhiar ang e. Zona lehkhabu bung hnih changkua, Kei erawh chuan lawmthu sawina aw nen i hnenah inthawina ka hlan ang a, thu ka tiam tawh chu ka hlen ang, chhandamna chu Lalpa ta a ni tiin. Vawiinah hian a pawimawh hlein ka hria a, Pentecost thalai rawn kal khawmna kan ni a, tun hunah hian enge kan rawn kal chhan tih ngaihtuah ta ila, i Zona chuan mang ang taka nghapui kaw chhunga awm laiin Lalpa a au va, Lawmthu sawina aw nen Lalpa hnenah inthawina ka hlan ang tiin. Tichuan thu ka tiam tawh chu ka hlen ngei dawn a ni tiin Lalpa a au a ni. Vawiinah hian a pawimawh hlein ka hria a, helai hmun rawn kal khawm te hi a lawmthu sawina aw nena Lalpa chawimawi tur leh fak tura kan inbuatsaih a pawimawhin ka hria a. Vuivaina emaw, tihtauhna emaw khakna rilru pu chuan kan rawn kal nia chuan keimahnia Pathian thlarau i siam puitlin an awm dawn lo a ni. Chuvang chuan vawiinah hian lawm chunga Lalpa rawngbâwl khi a pawimawh avangin vawiinah hian lawmthu sawina aw nen thinlung thianghlim takin Lalpa a au ila, Lalpa pawl ila Lalpa duhna tak tak nena ke kan pen chuan Lalpan min ti thlawn lo vang a, thlarau thil malsawmna tam tak hi kan dawng ang tih ka ring a. Chuvang chuan vawiinnia helai hmun a rawn khawp zawng zawng te thinlung thianghlim nena Lalpa au turin i kan insawm ve duh ni e. Le thu kan tih rik tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Pathian hmah tawngtaina kan lo nei ang e. Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa kan va lawm teh lul em. I khawih la kan chan te hi Lalpa chhiar dawn ila kan chhiar seng lo va, sumin lei dawn in Lalpa kan lei zo hauh lo vang. Mahse Lalpa i khawngaihna ropui tak mai kan chan tir a, Kan fel loh zia leh kan chak loh zia hretu i ni. Chuti chung chung chuan nangin hun tha min pe a, khawihna hun min la buatsaih sak avang hian Lalpa kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen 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 Hallelujah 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 Lalpa awmi tam tak ten natna khumah an mu a, hrehawm tak tuarin Lalpa hun an hmang mek a. Keini ro chu Lalpa i zahna ropui tak mai changin tun hunah hian Lalpa Helai hmunah Lalpa Lunglei District POD Kumpuan Committee in ruahman a lo siam angin nangmah fak tur leh Lalpa chawimawi turin kan rawn kal khawm leh e. Zanah hian Lalpa tun hunah hian kan lawm em em a lawmthu kan hrilh nawn leh che a. Lalpa vawiin kan duh ber chu nangmah thlarau thil em a ni. Vawiinah hian Lalpa aw helai hmun rawn kal khawm nen kan duh ang leh kan beisei ang ngei a nangmah thlarau thil in pawhna leh siam tharna kan chan theih nan nangin kan zingah ropuina chang ang che. Hallelujah Amen Hallelujah. Lalpa, nangin min awmpui loh chuan min kaihruai lo chu nangmah lo mai kan ni a, Lalpa, ente helai hmun rawn kal khawm nangmah beisei tur leh duh tu te hi Lalpa, aw mi zet ang lo tak tak te Lalpa kan ni a, Lalpa nangmah kan mamawhna chen te pawhin ang lovang, engpawh ni se Lalpa, vawiin nangmah kan mamawh ang zelin nangin kan zingah ropuina rawn chang la, i mite Lalpa thlarau thil min rawn pawl thar leh la, he kan crusade hi Lalpa crusade hriat reng tlak a lo ni a, he kan crusade atang hian Lalpa member hla tawh te leh Lalpa thlarau bo pakhat tal seng luh a nih theihna tur atana i kutah ka tharin ka rawn hlan bawk e. Tun hun kan hun an tur zawng zawng i kutah ka rawn hlan a, kan speaker pawh Lalpa nangman aw leh ka te Lalpa thlarau in rawn hmang thar leh la, a inbuatsaihna zawng zawng te Lalpa nangman thlarau in rawn tih nun sak zawk ang che. Chung chu min chhan nam tu ri dak Isu i ming thianghlim hnenah ka rawn dil a che. Amen. Le kan inkhawm kan kal chho zel anga kan inkhawm dan tur hi kan hun hman dan tur hi kan puang hmasa lawk ang e. Zaihona kan nei dawn a, kan hla hruaitute lo inrin theih nan Kohhran Hlabua number 300na ama lan hun apiangah ropuiin kan lang ve ang. Nangni chhan nam fate tho ru tih hi kan sa ang a, chumi kan sak zawh chuan fanu Thelma Lalrinfeli Bazar veng local zai turin kan sawm ang a, chumi zai zawh chuan Rasi veng local PYD zai turin kan sawm ang a, ani nin zai zawh hian zavai tawngtai rulna kan nei dawn nia. Tichuan tawngtai rulna kan nei zawh hian speaker kan sawm hmain. Fanu si Zothanmawii Sekhum Local kan sawm leh ang a, chumi zawh chuan Speaker kan sawm dawn nia, kha kha vawiin chawhnua kan inkhawm kal dan tur tlangpui te a ni e. Engpawh ni se, kan za dingin Pathian fak leh chawimawi nan hla kan sa ang a, Kohhran Lambuah number zathumna, Nangni chhan nam fate tho ru tih kha hi lo sang u. Nangni chhan dam fate tho ru hruai. lawk tak ang khan kan nu Thelma Hlawhrinfeli bazar local zai turin kan sawm a, chuan ka rawn ding nawn tawh lo ang a. Ani zai zawh hian Rasiveng Local PYD te zai turin kan lo inruahman nghal dawn nia. Tunah Lalpa Isua hming kan lo sawm ang e. Lal Isua fak leh chawimawi nan Thlarau Thianghlim a chhinchhiah tih hla ka lo sang e. Zion Heltana thuthlung phurtuten van kanan kan pan mek e, harsatna tin reng kara. Engtin nge maw ni ang le tiin kan rum fo thin. Mahse Kristan kan hma a hruai leh thin e. Thlarau Thianghlima a chhinchhiah i kan ni e, Vawkbik lel hmangaihna changtute. Van khua leh tui ning a chan vo ngei pawh hmangaihtu Krista zara kan ta a ni. Hming zawng zawnga hming chung nung ber Isua hming neitu pawh kan ni e. Aw Amen Amen Hallelujah Amen. Tlangtin mual dina Lalpa Kohhran te Thlarauva chakna reng reng nei tawh ngai lo te tan pawh Isua Krista hming thianghlim damna famkim ngei chuan i dam zel ang Isua a hming ropuina. Thlarau Thianghlima a chhinchhiah te kan ni e, vo bik lal hmangaihna changtute. Van khua leh tui nihna chan vo ngei pawh hmangaihtu Krista zarah kan ta a ni. Hming zawng zawnga hming chung nung ber Isua hming neitu pawh kan ni e. Aw Amen Amen Hallelujah Amen. Khawvel ram tina chanchin tha famkim Thil tura a thlan kan ni sawichhiatna ding a reng kar a. Mahse zam tur kan ni lo, Isua hming putute a hming thil ti theihna chuan kan hneh zel ang. Thlarau Thianghlima a chhinchhiah te kan ni e, vo bik lel hmangaihna changtute. Van khua leh tui dihna chan vo ngei pawh hmangaihtu Krista zarah kan ta a ni. Hming zawng zawnga hming chung nung ber Isua hming neitu pawh kan ni e. Aw Amen Amen Hallelujah Amen. Tlangtin mual dina Lalpa Kohhran te Thlarauva chakna reng reng nei tawh ngai lo te tan pawh Isua Krista hming thianghlim damna famkim ngei chuan i dam zel ang Isua a hming ropuina. Thlarau Thianghlima a chhinchhiah te kan ni e, vo bik lel hmangaihna changtute. na tin reng kara. Mahse zam tur kan ni lo, Isua hming putute, a hming thil ti theihna chuan kan hneh zel ang. Thlarau Thianghlima a chhinchhiah te kan ni e, Vohbik leh hmangaihna changtute. Leng pawh ni se Pathian hnenah kan tawngtai dawn a kan za in chumi kan tawngtaina kan sawi hmasak duh chu thinlung leh tih takzet a tawngtai a tul in ka hria a. Tun hunah kan speaker in thahnem ngai takin Pathian thuchah a sawi a, a aw kan hria a, a chau tih pawh kan hria a ni. Hei hmun tam takah rawnga bawl a, a hun hi a tight khawp mai a, keini local pawn rawngbâwl tura sawm kan tum a, mahse kan chang tawh lo va, chutiang chuan a hun hi a full a ni. Chuti chung chung chuan kan district programme ngai pawimawhin helaiah chhanna duhawm tak min pe a, helai speaker turin a rawn tel thei a, thahnem ngai takin thu a sawi a ni. Chuta kan sawi duh chu Vawiinah hian Pathian thlarau malsawmna dawng turin kan inhlan thar a pawimawhin ka hria a, Pentecost halaite tukin zingah a sawi tawh a, tlangtin leh mualtinah Pentecost halaite kan thawm a reh a, kan thenawm zawk te hi nasa takin an bei tawh a ni. Keini hi kan dal rai ta deuh nge mawni kan reh em em a, thlarau lamah pawhin kan tawng chin hi a sang ta lo hle mai a. Vawiinah hian Lal Isua khawvela lo kal laiin damlo natna tuartuten a hnen an rawn pan thin a ni. Tichuan hmeichhe thai thiput pakhat pawn Lal Isua hnenah damna ka chang ve mahna tiin damna duhin a va pan ve a. Mahse mipui an tam em avangin Lal Isua kha a hmu thei lo a ni. Tah chuan a kawr fuah a kawr fual hmawl pawh dek ila ka dam ang tiin Lal Isua kawr fual kha a va dek ta a. Chu veleh Lal Isua'n tunge mi dek a ti a. Tah chuan a zirtir ten Lalpa, engtitia mi dek ti nge i nih? Mipuiin an chil huai huai che, an nek huai huai che a, heti zat mipuiin kan nek che a, engati nge tu nge mi dek i tih? a ti a. Ani chuan, Min dek an awm a ni, ka hnen ata thil tih theihna a chhuak, a tih ang khan. Vawiinah hian Lal Isua thil tih theihna leh a chakna sawr chhuak tur khawp hian kan inhlan a pawimawhin ka hria a, chu rilru chu kan put a pawimawh a ni. Inhlan satliah emaw, dan anga kan tawngtai ringawt hi a tawk tawh lo va, Lal Isua thil tih theihna leh a ropuina Maw a thlarau malsawmna tawng ba tur khawp a kan inhlan a kan tawngtai a pawimawin ka hriat tun hunah hian vawiina chawhnu a rawn inkhawm zawng zawng te chutiang rilru pu chuan Pathian hmah tawngtai turin kan inbuatsaih dawn nia. Kan speaker kan hre reng anga zanin kan hun hman tur te pawh Pathian kutah kan hlan anga tun hun kan hun hman tur te pawh Pathian kutah hlanin kan speaker Pathian thlarau awmpuina leh kaihhruaina changa rawng a bawl zel theih nan kan tawngtai dawn nia. Kan zain Pathian hmah tawngtai in lo kun ang u. Nangin Lalpa kan hun neih la kan hma mi hruaisak zel ang che. Ropuina leh chawi hmuh nei ta ni se, chhandamtu Lalpa duhtak Isu, hming thiangin khawngaihin kan rawn ti le. Amen. Zai tur kan sawm leh phawt anga kan pun lawk tawh ang khan Farnu Zothanmawi Zote i Pathian fak hla sa turin Lalpa i sawmin kan lo sawm ange. Hun tha min petu Lalpa fakin awm rawh se. Amen. Lalpa fak leh chawimawi nan over moro tih hla kan sang e. Ka vahvaina ram khawvel hi ni. Lal zun ngai leh fam zun ngai a ban thei lo. Thingkhual ka zinna rama Lalpa ngai a rum vawng vawngin a ni kan tap thin Zion kan ngaihtuahin. Ka vahvaina ram khawvel hi Lal zun ngai leh fam zun ngai a ban thei lo. Chhingkhual ka zinna rama Lalpa ngai a rum vawng vawngin a ni kan tap thin Zion kan ngaihtuahin. Aw Danny aw. sai an sai e. Lal zun ngai leh fam zun ngai ten Setan ral kan sai kan sai e. Ka zinna ram atang hianin ka thlir vel aw ka nan ram ka thleng zo lo. Ka chau em e Lal Isu ka ding leh veia a min kai la i ram kan ngaih lai Zion chu min then rawh. Aw Deli aw Moro moro var moro an chai an chai e. Lal zun ngai leh fam zun ngai ten Setan ral kan zai kan zai e. Amen Hallelujah. Thafam zun leh Lalram ngai a ka hring nun aw engkim zun a uai thin hi tlang tin awi tu reng chal u leu dol rem ve vungir tling lel te aw ka lal nun nen riang hlei khi min awm rawh aw Deli aw Moro moro over moro an chai an chai e Lal zun ngai leh fam zun ngai ten Setan ral kan chai kan chai e Ka chinna ram atang hianin ka thlir vel aw ka nan ram ka thleng zo lo ka chau em e Lal Isu ka ding leh veia a min kai la i ram kan ngaih lai Zion chu min then rawh Aw Deli aw Moro moro var moro an chai an chai e Lal zun ngai leh fam zun ngai ten Setan ral kan chai kan chai e. Ka theih tawk Lalpan an sawm rawh se. Le, tunah chuan kan Speaker kan sawm dawn tawh ang a, a inbuatsaihna ang te puang chhuak tur leh Lalpan chakna pek ang zel rawngbâwl turin Lalpa Isua hming kan lo sawm ang e. Le Lalpa fakin awm leh rawh se. Amen. Chawhnu inkhawm ka beisei aiin kan tha daih mai ka lawm hle mai a. Inkhawm hi Taimak te hi har tawh a, tunlaiah chuan mihring hi kan inthlah dah tawh a, khawvel a changkang a, chu chuan nawmna min hruai lut a, thil reng reng hi a awlsam tawh a, chu chuan thatchhiatna min hruai lut a, inkhawm te, Pathian hming faka chawimawi te hi min thatchhiat tir vek tawh a, a harsa em em tawh a ni. Zaikhawm te ngat phei chu thahnem ngai fal nih loh phei chuan a harsa tawh a, amaherawh chu tun crusade atang hi chuan rilru te siam thar ila kan tih tawh kha PYD leh thatchhiat te hi a inrem lo a nia, taima takin hun hman hram hram tum zel ila a tha ang e. Rawngbawlna kawngah pawh thatchhia chu a inrem lo reng reng, Pathianin mi thatchhia a duh lo, mi hman lo deuh te hi nia duh ni. Chuvangin kan tul lai te kalsan ngam te hi Lalpan mal a sawm duh zawk a, mahni inpeih fel ata chhuah hi kan tum thin a. Rawng ka bawl tir hian sermon pakhat pawh ka nei lo a, Lalpa kohna avangin Rev. R. Lalrosanga pension ta Pu Sangtea Pathian thusawi atanga Lalpa kohna dawng ka ni a, DCPUD khawmpui hi kei chu ka chhawr a nia. Khawmpui te tih mai mai a ni lo, Pathianin a min koh chhuahna hmun a nia. Hnahthialah Sangni leh Pakua Lalpan min ko chhuak a, chutarang chuan sermon pawh nei lovin evangelist in kan tlan a, hrehawm tak ka ni, ka bul tanna hi chu. Sermon nei lo kha Evangelist in ka tlan a, Pu Zalawmana beirual bu a ziah Kohhran chanchin tih a ziah kha pulpit atang ka chhiar thin a ni. Chutiang khawp chuan ka bul tanna hi a khirh ve a, thusawi ka thiam lo a, sermon pawh ka nei lo a mahseng ka tlin lohna leh ka fel lohna khan Lalpa min auh tam tir a, maicham hmaah hian ka bawhkhuh tam phah khawp mai a, fel intihna te, tha ve tawk, chak ve tawk, thiam ve tawk kan intihnaah hian Lalpa hi a lo ropui ngai lo zawk a. Tling lo leh fel lo kan intihnaah hian Lalpa hi kan lo mamawh thin a, tah chuan Lalpa hi a che zawk thin a ni. Chu nun chu kan vawn reng a, kan nunpui hi a tha a. Chuvangin Paula anga hmu tawh reng intih ni awm tak ka Thut ngherh churh mai te, famkim tawh reng inti ka ni lo tia Paulan a sawi laia famkim tawh ang zia zanga hmasawn tum miah lo te hi a inrem lo a nia. Chuvangin hmasawn zel tur kan ni tih inhre reng ang u. Hei Sunday chawhnu a nia, dar hnih leh chanve te lo pel ta amarawh chu ka thusawi tum hi a pawimawh dawn leh khawp mai a. UPC min ti nghettu Lalpana min pek a nia. UPC a ka ngheh deuh deuhna chhan pawh a ni. Pathian chungchang vawi hnih kan sawi tawh a, tan zan leh tukinah. Nizanah thuthlung hi enge ni, thuthlung hlui leh thar hi enge ni, tunge thlungtu tih te nizanah kan sawi a. Tichuan vawiin chawhnu hian Thuthlung lam hawi bawk ka sawi leh dawn a, vawi hnih ve ve. Pathian chungchang vawi hnih, thuthlung vawi hnih, zaninah Thlarau Thianghlim kan dil thung dawn a ni. Tiang te chuan i kan lo then sawm ve a nih chu. Le, pawh ni se kan thusawi tur lamah kan kal nghal tawp ang a. Vawiin chawhnu a ka thusawi duh chu Zona chhinchhiahna tih hi a ni ang a, a tul a niang, kan chairman pawh khan min rawn nem ngheh sakin ka hria a, Zona chungchang a rawn sawi zauh mai a, ka sawi tum tak a rawn sawi hmasa e ka tia, ka lawm viau mai. Pathian thu te kan chhiar anga vawiin chawhnu chu a kan thu te fiah theih nan lamtual lamah te khan kan rawn chhuak ve anga a Rev. Pi Chungan, kan former General Superintendent khan Pentecostal preaching dik tak chu helai hi ni lo a tia, stage atanga au hi a ni a tia, a dik viau in ka hria a. Chuvangin vawiin chawhnu chu style te pawh an thlak ve deuh ila, helai atang hian han sawi te pawh kan duh a, intih danglam tum vang pawh ni lovin ka thusawi tur te nena inrem ve deuh hlek bawk a, chuvangin khalaiah khan nakinah sawi kan tum dawn a ni. Tichuan, Pathian thute kan lo chhiar hmasa phawt ang e. Chanchin tha Mathaia ziak kan chhiar hmun hniah ka chhiar anga ka duh tawk ang. Chhandamna hawlh pha chhinchhiahna a nih avangin vawiin chawhnua kan sawi tur hi uluk taka min ngaihthlak sak turin leh He thuthlung leh he thurinah hian inngheh phah sawtna tur atana ka duh khawp mai. Mathaia bung chanchin tha Mathaia ziak bung 12 chang 39 atangin kan chhiar ange. 12 thum kua, Ani erawh chuan an hnenah chhuan sual tak leh uire hmang tak te chuan chhinchhiahna an zawng a. Nimahsela zawlnei zawna chhinchhiahna chauh lo chu an hnenah chhinchhiahna reng reng pek a ni lo vang. A pawimawh tih kha hriat phawt tur. Zawna chhinchhiahna chauh lo chu chhinchhiahna dang reng reng Lalpan a pe lo. Tih kha a chiang phawt a. Tichuan a rawn sawi chhunzawmna ah Zona chu ni thum leh zan thum nghapui kaw chhunga a awm ang khan mihring fapa hi Isua kha ni thum leh zan thum lei kaw chhunga a awm bawk dawn a ni. Ninivi khua mite chu ngaihtuah hunah chuan tunlai chhuante hnenah hian an ding ve anga thiam loh an chantir ang. Zona thuhril avangin an sim si a. Ti a ni. Hei hi a tul leh kan sawi dawn nia. Nineveh khua mite chu ngaihtuah nia, Last Judgment Day. Ngaihtuah nia an lo la ding ve ang a, tunlai chhuante hi engtiangin nge thiam loh an la rawn chantir dawn tih hi kan chhui ngai em ka hre lo va, marawh chu kan sawi ve chho dawn a ni le. Kan lo chhiar leh ange. Khami tlukpui chiah kha Luka engtin nge record ve? Chanchin tha Luka ziak bung 11 chang 24 ah ti hian a ziak leh a. Tunlai chhuan te hi chhuan sual tak an ni. Chhinchhiahna an zawng a, nimahsela zawna chhinchhiahna chauh lo chu an hnenah chhinchhiahna reng reng pek an ni lovang. A thu chu inang reng mai. Zona chu Ninevi khua mite tan chhinchhiahna lo ni ang khan a thu a dang ta deuh. Mihring fapa pawh tunlai chhuante tan hian chhinchhiahna a la ni ang ti ta a ni. Lalpan kan thusawi tur kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Zona chhinchhiahna chungchang kan sawi dawn a. IMEM channel-ah 2017 khan upa pakhat hian zawn a chhinchhiahna hi a rawn sawi a, ka ngaithla reng a. Enge ni a tum? Lal Isua'n he zawn a chhinchhiahna hi engvangin nge a sawi? Enge hei hian a tum tih lam hi a phawk pha lo khawp mai a. Kha zawna dawlhtu sangha kha shark nge whale tih hi mithiamte ziah hrang hrang kan rawn a, a ti a. Kha lam kha Lalpan a tum a ni lo. Zawna dawlhtu hi shark nge whale nge Lalpan a sawi tum a ni lo. A chhinchhiahna zawka hi a pawimawh lai chu ni a. Chuvangin keini chu thlarau zarah Lalpan min hriattir thin a kan van nei a ni tukin a ka sawi ang khan. Tichuan, Zona kha kan luhchilh hmasa ka ngaih dawn avangin ka duhthusam phei chuan ka inbuatsaihna ah hemi ih hemi sermon ka buatsaihna ang thlap hian sawi ila chu a a rei lutuk dawn a, mahse a fiah ngawt ang. Zona chungchang Nineveh-ah danglam takin Israel zawl nei kha Nineveh-ah Zentel khawpuiah a tir tlat mai a. A danglam lutuk ka ni hei hi zekhelhna thil a ni. Juda te zawl nei si, Israel te zawl nei si kha Zentel Assuria khawpui Nineveh-ah chanchin tha hril turin a tir daih mai kha zawl nei zingah pawh mi danglam tak ka ni a. Chuvangin Zona leh Isua hi kan rawn compare dawn a ni vawiin chawhnu chu. Mahse sawi ang khan Zona hi tunge a nih tih te, Ninevi hi Bible-ah khawiah nge lanna tu din nge tih te, a kha ka chu umm a tawi tahin a sawi theih mai a. Genesis bung sawm kha in chhiar chuan in hmu mai ang. Novan fapa pathum a nei a, Hama te, Sema te, Jafeta te a nei a. Hama fapa ah Kusa a rawn piang a, Kusan fapa a nei a, Nimrod-a khawvela mi chak lo chhuahna a rawn piang a. Tichuan Nimrod-a chuan khua a din a, Assuria Assuria khawpui ni turin Ninevi te chu a din ta tih kan hmu a, khawvela Ninevi lo lanna hmasa ber a ni. Chu chu Assuria khawpui a ni a, tah chuan hun a lo kal zel a, Zawlnei Jona hian rawng a bawl ta a ni, Lalpa thu in danglam takin. Awle, khang te kha tikhan tawi tein kan ti mai ang a. Tichuan engvangin nge Jona kha Ninevi khua ah Israel hmangaih tak si kha engati nge Ninevi ah khan Lalpan chanchin tha hril tura a tih? Thuthlung thar hlim thla rawngbawlna a ni a, zekhelhna kan tih kha. Mahse, Zona hian helai hi chu kan sawi lawk teh ang. Zona hnenah Lalpa thu a lo thleng a, Ninevi khuaah va kal rawh le, an chung thu va tlangau pui rawh, an sim loh chuan tun atanga ni sawmliah hian ka ti boral dawn a ni, a ti a. Zentel te Pathian pawh ni ve miah lo si kha mahseng Lalpa Pathianin danglam takin a tir tlat mai ni. Zona hian a duh em? Duh nang. Khawi lamah nge kal Tarsis lam pan tur lawngah a chuang a, tlan bo a tum ta daih mai nih kha. Lalpa zawl nei ni si, Pathian thu awih miah lo lai kha a mak a ni tiraw u. Engvang nge? Hla siamtun Hmanah District Choir a ka tel laiin kan hla rem pakhat chu misual hel hmang luhlul zawn a iangin ka vak bo thin khawvel tuipui ram zauah tih kha Choir a ka tel laiin kan rem tawh a ni. Ka thu pawh chu ka la vawng ve ran a nia. Hla siamtu chuan misual hel hmang luh lul Zona tiin a phuah a ni. Mahse Zona dinhmun ka thlir hian kei chuan Zona hi ka dem miah lo ka ti tlat a ni. Zona hian Lalpa thu a awi lohna erawh hi chu ka ṭan lo. Mahse Ninevi chhandam an nihna tur atana Lalpan hril tura thu a ti a, a awi duh lo a, Tarsis lam pana a kal hi chu A dem awm lo asin, kan sawi lawk ang e. Engvang nge zawl nei si thu a awi loh in ti mai thei. Nahum bung hnih chhiar ula, bung thum chiar chhiar kai ula in hmu mai ang. Nahum hian Asuria khawpui Ninevi chungchang a au chhuahpui a. Israel te run thin tu chu Asuria ni. Ninevi te hian Israel an run a, an runna thil in an in la muk a, an hausa ta em em a ni. Chutih laiin Israel hmangaih em em tu chu Jonah a ni a, feeling la na em em tu chu Jonah a ni a. A hmangaih a enkawl Israel te an rawn run thin a, runtu te chhandam an nih kha Jonah hian a duh map lo a ni. Tiru, Zotlang hi Zotlang hi pukpui hian rawn run thin mai sela, an nula te an la anga, an motor te an tangkarua te an lak sak anga, pukpui an inla lian anga, Zotlang hmangaihtu tan chuan pukpui chhandam an nih chu kan duh lo ngawt ang ti rawh u, chutiang chiah chu a ni. Nineveh-in an run a, an run a thilin an inlamuk a, chu chu lawm Nahuman sakei bak nei buzawl, sapei sakei bak nei puiin a naute sakei sa a pawh sawmna buzawl a ti mai a. Nineveh chu pui deuh an nia, sakei dak sakei bak nei buzawl a ti a ni. Sakei bak neipuiin a note sa a pawhsawm sakna hmun a ti a ni. Mi run hmang an ni a, Israel tan chuan huat loh chi a ni lo reng. Chu chu Lalpa khan a hmangaih tlat si a ni. Thuthlung thar hlim thla rawng bawlna a dai dik a nih theih nan Nineveh an chung thu tlangau pui rawh tih khan Israel hmangaihtu hmangaih taka zawlnei hna thawhsaktu Jonah hian a duh lo ngat a nih kha. Boral rawh se tih hi a duh dan a ni. A hril hnuah pawh Lalpan mei a rawn hrem hun a nghak a nih kha a hmangaih miah lo. Tichuan, Jona chuan a duh lo ta a, Tarsis lam panin a a kal ta a. Mahse, thlipuiin nasa takin a nuai ta, lawng a pil mai dawn a ni. Khalaiah khan zir tur tam tak sawi chak ka nei, mahse ka sawi lo ang, a rei dawn si a. Tichuan, hei hi tu vang nge? Engvangin nge hei hi kan tawn thu mi vawr ang un tia Jona chungah a tla ta a, tu ngei nih, khawi atanga lo kal ngei nih, eng hnam ngei nih an han ti chat chat a. Jona chuan tuifinriat leh khawmual siamtu van Pathian chu ka hlau a, ka tlanchhia a ni a ti a. Hetah te hian Pathian ropui zia leh Isua leh Pathian pumkhat an nih zia hi a inphum ruin ka hria. Jona chuan khawmual leh tuifinriat siamtu van Pathian chu ka hlau a, ka tlanchhia a ni a ti a. Chanchin Tha Johana ziak bung khat atangin kan chhiar a, a tirin thuawm thu chu Pathian hnenah awm thu chu Pathian a ni. Thu chu chang sawmpalina tisa lo changa kan zingah lo awm ta. Pa famal neih ropui angin a ropui zia kan hmu kan tia Isua kha a tira thuam lo chang a ni. Tichuan chu Isua chuan engkim hi a zaina ma siam a ni, a siam loh engmah awm lo a ti a nih chu. Lalpa fakin awm rawh se. Jona chuan khawmual leh tuifinriat siamtu chu van Pathian ka hlau a a ti a, Khawmual leh tuifinriat chu khawvel a ni mai. Tuifinriat lo zawng khawmual, khawmual lo zawng tuifinriat a ni mai. Khawvel siamtu chu Pathian a ni a tih laiin Johana ve thung chuan Isua tisa lo chang khan khawvel hi ama siam a ni a, engmah hi a siam lo awm lo a ti thung a nih chu. Pathian Isua nih zia hi a rawn fiah leh ta a ni ti rawh u. Tikhan kan sawi lut zuai a nih chu. Tichuan engpawh ni seng. Zona kha thum an han vawr ta chunga tla ta si a, a tawpah chuan Zona khan, Keimah vang a ni, keimah vang a ni. Lawng atang hian mi la kang ula tuifinriatah hian min paih chhuak rawh u, a ti ta a ni. Awle, kan khuangpute, Min lo tlawm ngaihsak ula, inkhuang kha. Pakhat he lamah pakhat he lamah hian min han dah sak lawk teh u. Umm example tur. Aw leiah khan dah tawp mai ropui lo. Chuan mouthpiece a awm chuan kan hmang duh ang a. Helai deuhah hian pakhat aw. Helai leh helai hian aw ti khan. Le kan nun chhuak em? Chhuak lo sela kan sawi lawk ang e. A zirtirna pawimawh lai tak kha ka luh tum tawh dawn a ni. Awle. Zona leh Isua kan khaikhin dawn a, a te zawka hi Zona ni ta sela, hei hi Isua Krista ni ta sela. Tichuan a thawnthu kha ka sawi chhunzawm lawk ang. Lal Isua Krista kan sawi hmain Zona ah khan kan lut hmasa phawt ang a. Zona kha tuifinriatah min paih chhuak rawh u tichuan in tan tuifinriata tui hi a fawn tawh lovang a ti a. He mithiam thisenah hian mawh kan phur lovang tiin a lawng chuanpuite chuan tuifinriatah an paih chhuak ta a ni. Zona hi tuifinriatah an paih chhuak ta a. Tuifinriat tak taka an paih chhuak a, tichuan Zona nunung zawk Isua Krista pawh kha ama mite hnenah a lo kal a, mahse ama miten an lo lawm lo va, Zentel kutah hlan a ni a, Rom sipaite hnenah tangka sawmthumin hral a ni a, Zentelte kutah hlan a ni. Chu chu enga tingei sawifin min ti mai thei. Tuifinriat leh Zentel chu Bible zirna leh Bible thiam ten an sawi ah tuifinriat leh Zentel hi khaikhin a ni thin a, sawi kawp a ni thin. A tifiah turin thupuan bung 13 chang khat inchhiar anga hun hnununga Lalpana mi thianghlim te chung lama min lawr hnuah khawvelah hian sakawlh Lalram a rawn indin ang. Tichuan chu sakawlh Lalram rawn indin hunah chuan a tawi zawngin tuifinriat atanga sakawlh lu sarih leh ki sawm nei lo chhuak ka hmu a a tih kha Johanan sakawlh lo chhuak turin tuifinriat atangin lu sarih leh ki sawm nei lo chhuak tur a tih kha Tuifinriat tak tak ocean kan tih atang hian a ni lo, Zentel sawrkar a ni. Zentel sawrkar atangin sakawlh a rawn chhuak dawn tihna a ni. Chu chu Zona chu tuifinriat tak takah chuan paih chhuah a ni a. Isua Krista pawh ama miten an lo lawm lo a, Zentel sawrkarah paih chhuah a ni ta a ni tih kha ka sawi hmasa lawk duh a ni. Chumi dawt lehah chuan ruat lawk ang chiin Zona bung khat inchhiar anga chang 60 70 chhoah khan Zona chu an ruat lawk ang ngeiin amah dawlh turin nghapui pawh ruat lawk thlap a nih thu kan hmu a. Chutiang chiah chuan Luka bung 22 chang 22 ah an ruat lawk ang ngeiin a kal dawn e mihring fapa chu a mantirtu chung chu a pik e a ti ta chat a, ruat lawk ve ve an lo ni ta a ni. Ka khaikhin zel dawn ka tih kha ruat lawk ve ve an ni. Chumi zawh leh ah chuan Zona chu nghapuiin a lo dawlh ta. Tichuan nghapuiin a dawlh khan ni thum leh zan thum nghapui kaw chhungah a awm a. Chutiang chiah chuan chanchin tha Mathaiin a sawi ang khan mihring vapa Isua pawhin ni thum leh zan thum lei kaw chhungah a awm bawk dawn a ni a rawn ti lut ta chat a. Tichuan nghapui na dawlh ta a, Zona chu nghapui kaw chhungah a mang ang au rawl a tawngtai ta a, Ka Lalpa, ka Lalpa engkim ti thei hnenah chuan ka mang ang, ka mang anna chu ka thlen e, a ti a. Zona tawngtaina Zona bung hnih inchhiar anga Zona tawngtaina in hmu ang. Tichuan tlangbul tawp re ta te chuan mi hruai chhuk a, chu chu nge awmzia? Tuifinriat hian tlang tam tak hi a khuh a ni tih hi a chiang a, sangha nghapui chuan limawngah a luh thlak pui tihna a ni. Tlangbul tawp re ta te chuan mi hruai chhuk a, sangha chuan ti tawh lovin lei chuan a kalhna te chuan mi kalhnan a a tih kha. A chhan chu Genesis bung hnih inchhiar anga chungleng sava te leh leia ramsa chi tinreng hi lei atangin a siam a ti avangin sangha pawh kha lei atanga siam a nih avangin Isua nena tia khaikhin a ngaih avang leh he zekhelhna hi a ril em avangin kan chik a ngai a ni. Sangha chuan ti tawh lovin lei chuan a kalhna te chuan mi kalhnan a a tia sangha kaw chhunga a awm vangin lei chuan a ti ta a ni. Tichuan tlangbul tawp ret a tih chu limawng a nia tah chuan sangha chuan a luhpui ta a. Tichuan lei kaw chhungah chuan ni thum leh zan thum a awm ta. Chutiang che chu mihring Fapa Isua Krista pawh. Ni thum leh zan thum lei kaw chhungah a awm ta a. Tichuan Zona chu ka sawi tak ang khan sangha kaw chhungah chuan a tawngtai ta a, tlangbul tawp reh ta te chuan mi hruai chhuk a. Lei chuan a kalna te chuan mi kal hnan a, mahse Lalpa mi hruai chhuak leh dawn a ni tiin a mang ang au rawl chu Lalpa hnenah thlen ta. Ti chutiang che chuan Isua Krista pawh mantirin a awm a, tichuan kraws an kheng bet a, tichuan a thi ta. Isua Krista thlarau chuan mithi khua zuk fang ta a. Peter leh ka tawn pakhat na bungli ah kan hmuh a hemi avang hian a ni. Mithi te hnenah chuan chanchin tha a zuk hrilh ni Efesi ah kan hmu bawk a. Man te chu salah a hruai a, a tih a han chho tih a lo thlen theih nan lei hnuai hnung bera chhuk zet loh chuan engtin nge a han chho a tih theih ang a tih kha Paulan Isua Krista lei kaw chhunga mithi khua zuk fanna thu a sawi na ni ta a ni. Tichuan Isua Krista pawh thlan kaw chhungah chuan a lut ta a, a tawngtai ta a ni. Tichuan a tawngtaina chu khawiah nge kan hmuh kan tih chuan Psalm number 41 na chang sarih ah Davida ka chu Lalpan a rawn hmang ta a, heti hian a rawn tawng chhuak ta a ni. Natna tha lo takin a tlak buak a, tuna a mu hi tho leh tawh lovang an ti a tih chat kha. Chu chu Isua sawina a ni ta a ni. Tuna a mu hi a tho leh tawh lo vang an ti, a tih kha. Isua hi a tho leh dawn lo, mithi thawh lehna a awm lo an ti ngat a, a thlan pawh Rom sipaiin an veng a nih kha ti rawh u. Chuvangin dan ta tha lo takin a tla buk a, tuna mu hi tho leh tawh lo vang an ti. A ni, ka thian, ka kawm ngeih. Ka chhang ei pui ngei mai chuan Juda Iskariot a sawi na a ni. A ke artui ka chungah a lek ta, a ti ta a. Juda Iskariot-an Isua chunga a rilru putna a rawn a rawn thai lang ta a. Nimahsela aw Lalpa, anmahni ka thungrulh theih nan mi kai tho leh ang che tia a mihrinna ram fapa nihna atangin van Pathiana chu a ko ta a. Tichuan Isua chu thihna chelh hlen rual lovin a lo tho leh ta a nih kha. Lalpa fakin awm rawh se. Salm ziak te hi kan chik chuan Davida Salm kan ti thin a, Davida aw ka kha Lalpan a hmang thin a, Salm number Salm number sawmparukna in chhiar chuan Ka thlarau chu Seol a inhnutchhiah lo vanga, i mi thianghlim tawih ral i phal hek lo vang a tih te kha Davida chungchang a ni lo, Isua vek a ni khang te kha. A nihna chu tirhkohte thil tih bung khat inchhiar anga inhmu mai ang. He thu hi Isua chungchang a sawina a ni tiin Peteran a rawn aupui leh nih kha. Chuvangin, khang te pawh kha Davida ni lovin Isua chungchang a ni a. Psalm number 22 na chang khat te kha, Ka Pathian, ka Pathian engah nge mi kalsan a tih te kha lo sawi lawk daih tawh Davidan. Kraws a rawn thleng famkim ta anih kha. Chuvangin Davida ka kha a hmang ta a, Isua ngei pawh lei hnuaiah khan tawngtaiin Jona ang chiah khan tikhan helaiah Isua kha khan a rawn thleng dik ve zel a ni. Tichuan, ni thum leh zan thum nghapui kaw chhungah Jona chu a awm ta a, tichuan Lalpa remruat ang ngeiin thi lo turin Lalpan rem a ruat tlat mai si a, thuthlung thar chhandamna rawn chhuahna tur atana a remruat fel tak chu tu dal rual a ni lo. Zona chu nghapui kaw chhungah mihring pangai hi lut ta ila kan thi ang, oxygen kan tla cham ang. Mahse Pathian thil tih theih nei dal rual a nih loh avangin Zona chu nghapuiin a rawn la chhuak ta a. Chu veleh chuan Lalpa thu a rawn thleng leh a, Ninevi an chung thu tlangau pui rawh. An sim loh chuan tun atanga ni sawmlia ka ti boral dawn a ni, a ti a. Zona chuan kal pahin a au ta. In sim loh chuan tun atanga ni sawmlia hian he Ninevi hi ka ti boral dawn a ni, a ti ta a. An lal beng a lo thleng an lal chuan Ninevi khaw mipui zawng zawng hriat turin thu a chhuah ta a. Ramsa te pawhin Tui in suh sela, chaw pawh ei suh se, nghei rawh se, sai puan sin sela, mihring pawh van Pathian chu au rawh se, a ti ta a. An ring a, an sim a, sai puan an sin a, chhandam an ni ta a nih chu Lalpa fakin awm rawh se. Chutiang chiah chuan vawinia hian kan chhandamtu mihring Fapa Isua Kristan ni thum leh zan thum nghapui kaw chhu ka tih palh lei kaw chhunga awm hnuah khan Khawvel chhandamna tur thu rawn au chhuahpui ta a, khawvel zawng zawnga ka lula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hi hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang, a ring lo erawh chuan thiam loh changin an awm ang tiin a rawn tlang au ta a. Chu chu nang leh kei atanah hian ni thum leh zan thum kal tlanga chhandamna kan hlawh ve ve chu a lo ni ta a. An sim a, an ring a, sai puan an sin a chhandamna an hlawh ang khan Isua thusawi hi kan ring ang a, kan sim ang a, Baptisma kan chang ang. Chu chu Lalpana thuthlung ropui min pek kan sawi kha a ni a, chutiang chuan Lalpan chhandamna hi kawng hi min hawn sak a ni tih hi a lo entir ta a ni. Chu chu tifiah leh turin kan sawi lawk ang. Zona hi Israel te chunga zawlnei hnathawk a ni a, feeling la na em em a ni a. Ni thum leh zan thum Nghapui kaw chhunga a awm hma a a rawngbawlna chu hei stage chin hi kan musician te leh zaihruaitu te hi Juda ho aw Israel te he lampang stage a thu te ho hi Juda ho stage hian dai dang rawh se. Zona rawngbawlna chu ni thum leh zan thum nghapui kaw chhunga awm hma khan Israel te hnenah hian rawng a bawl thin. Isua Krista pawh ni thum leh zan thum lei kaw chhunga a awm hma a rawngbawlna chu Israel te an ni. Chu chu Chanchin Tha Matthai ziak bung 15 ah Israel hnam beram bo tan chauh lo chuan tirh ka ni lo, fate chhang laksaka ui zentel te hnena paih a mawi lo a tih ngat kha. Matthai bung sawm inchhiar chuan a zirtirte a tir chhuak dawn a, Zentel kawngah kal suh u, Samari khuaa lut hek suh u. A tih hmiah kha a duh lo reng reng zentel te kha. Chuvangin Zona nen hian khaikhin loh theih a ni lo va, Zona khan ni thum leh zan thum nghapui kaw chhunga awm hma rawngbawlna chu Israel te feeling la na tak chungin rawng a bawl sak a. Chutiang chiah chuan Isua Krista pawh feeling la na takin Israel hmangaih rum rut Isua Krista pawh fate chhang lak sak a ui zentel hnena paih a mawi lo ti ngat chungin rawng a bawl sak ta a ni. Mahse, ni thum leh zan thum ngapui ka chhunga a awm hnua chanchin tha a va thlenna te chu zentel an ni ta daih. Chutiang chiah chuan Isua Krista pawh ni thum leh zan thum lei kaw chhunga a awm hnuah feeling lak a na a na thei tawh lo. Keini nang leh kei zentel te chhandam kan nih theih nan zentel te rorelna tur thu a rawn la chhuak ta zawn leh Isaia bung 41 chang hniah Ani chuan, Isua chuan Zentel te rorel sakna tur thu la chhuak ang a, ani chuan a ka ang lovang, a aw chhuah lovang, kawthlerah pawh au lovang a lo ti ta. A va dik em? Isua, Krista khan nang leh kei Zentel te chhandamna tur thu hi zawna ang hian min rawn lak chhuah sak a, a ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang tiin Zentel te ro min rel sakna tur thu a rawn la chhuak a. Kawtthler a aw chhuah lo a, au hek lo. Lak chhuah erawh chu a bat a ni. Zawlnei Saia thusawi thlen dik nan. Mahse kawtthler a au te chu tute nge? Apostol ten lo ni ta a, nang leh kei hi hei kan lo au ta a nih hi. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvangin vawinia hian he thu hi Chhandamna hawlh tling chhinchhiahna a nih avangin Isua Krista lei kaw chhunga ni thum leh zan thum a awm hma a rawngbawlna chu Juda ten ni Jona pawh chu ti bawk. Mahse ni thum leh zan thum lei kaw chhunga a awm hnuah an rawngbawlna leh chhandamna thu an rawn au chhuahna chu Jentail te tan vek khawvel zawng zawng hi a lo huap ta a, Juda te tan cho ni tawh lovin Khawvel chhandamna tur a lo ni ta a, chu chu thuthlung lui kha zia an lo khelhna leh kan tan entirna a nih avangin a ropui em em a ni tih hriat tur a ni. Chu chu ni Luka ziak zawkah khan Jona chu Ninivi khua mite tan chhinchhiahna lo ni ang khan mihring Fapa Isua Krista pawh tunlai chhuan te tan hian chhinchhiahna la ni dawn a ni a tih chiah kha a ni leh chu chu nge awmzia Jona kha Ninivi khua mite tan chhinchhiahna nih dan chu chhandamna thuhriltu a nih vang a ni. Vawinia mihring fapa hi tunlai keimahni te tan zawng zawng pawh chhinchhiahna a nihna chu chhandamna thu min hrilhtu a nih vang a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Tichuan vawinia a tawp ka khar ang ti hian kan sawi chhunzawm ange. Ngaihtuah ni ah chuan Ninivi khua mite chu ngaihtuah ni ah chuan tunlai chhuan te hnenah hian an lo la ding ve ang a, tunlai chhuan te chu thiam loh an chan tir ang tih kha a ziak ta a ni. Chu chu tawp khar nan kan hmang e. Engtin nge niang thiam loh engtin nge Ninivi khua miten an chan tir daih theih? Tih kha. Mahse, thufingte number sawmnaah ngaihruat dik thiam mi ka finna hmuh a ni a ti avangin kan ngaihruat dik dawn a ni. Nakin lo thleng tur daih kha a nia. Lalpa a lalthutthlengah a rawn chhuang a, thupuan bung 20ah lalthutphah var ropui a rawn inhung a tah chuan Mihring Fapa chu a thu ang. Chutih hunah chuan thiam loh chang tur zawng zawng, Adama hun atanga thiam loh chang tur zawng zawng thaw lehna a rawn thleng dawn a ni. Chu thaw leh hunah chuan thiam chan inring, vanram kai inring, Pathian ram lu inring, kai dawn si lo vanram lut tur lo ten rawn tho tawh dawn a ni. Chutah chuan inchhuah chhalna rawn thleng tawh ang. Mathaia bung sarih chang 21 hi rawn thleng dik tawh dawn a ni. Lali chuan engtin nge a sawi? Lalpa, Lalpa, mitin a zawng chu vanram an lut dawn lo. Tute nge lut dawn? Ka Pa vana mi duh zawng titute erawh chuan lut ang. Chumi ni ah chuan, Lalpa, i hmingin thu kan hrilh a, i hmingin dam lo kan ti dam a, i hmingin thil mak tam tak kan ti lo vem ni an la ti ang. Mahse Lal Isuan, Nangni thil sual ti teh u, ka hre ngai lo va che u, ka la ti ang, a ti a nih chu. Chu chu a takin a thleng dawn a ni. Isua hian dawt a sawi a nih loh chuan, a nih chuan chutih hunah chuan tute nge chhuahchhal tur? A dik tak chuan chhuahchhal tur te pawh hi a awm tak tak te an ni dawn. Drugs addict a thi te chuan drugs ka addict avang a ni tiin Isuan chhuahchhal ngam dawn lo. Zungawl vei a thi te pawh hian kei zawng Lalpa duh loh zawngin hun ka hmang a. Zungawl ka ve ka dam lai khan ka chhuahchhal ngam lo an la ti ang, an chhuahchhal ngam dawn lo. Hlep ru thin te vanram kai an inring dawn lo, an kai lo na chhan an inchiang nghal dawn a ni. Tualtha hmang ten engatinge vanram kai an kai lovang, anmahnin kai lo tura an indah sa dawn chiang a ni. Mahse, a chhuahchhaltu tur te erawh chu vanram kai inring si, thahnem ngai taka Lalpa rawngbâwl si te kha an ni dawn a nih chu. Kan ram Kristian te hian hei hi inenfiah nan kan hman a van tha em? Engtin nge, tute nge chhuahchhaltu tur, engtin nge an chhuahchhal dawn? Lalpa, i hmingin thu te kan hril lo vem ni? Lalpa, i hmingin dam lo te kan ti dam lo vem ni? Lalpa, i hmingin ramhuai te kan hnawt chhuak lo vem ni? An la ti ang. Isua sawi a ni. Mahse nangni thil sual ti teu ka hre ngai lo va cheu ka la ti ang. Engatinge Isua hminga thuhril si thil sual ti an la nih dawn tlat? Engatinge ramhuai hnawt chhuak si thil sual ti an la nih dawn tlat? A mak ve reng reng thin te rawh u. Kan mi leh sa te ngei pawh hi ringhlel engmaw zat an awm thin. An hming sawi erawh a nuam lo thin. Rawngbawltu tam tak an inpekna avangin ramhnuai an hnawt chhuak a, dam lo an ti dam a, vanram an kai loh chuan a va mak awm ve an ti fo, kan mi leh sa te pawn. Nangni pawn in ti fo mai thei tha lai te u. Engatinge Lalpan a hmang em em a, vanram a kai lovang maw? an ti fo thin a ni. Ramhnuai hnawt chhuak kula vanram in kai ang tih hi Bible ah reference pakhat tal min pe thei nawm em? Damlo te ti dam ula tichuan chhandamin in awm ang tih hi a reference pakhat tal min pek turin nei a awm lo. Mahse chu avang chuan ka sawisel ta a ni lo. Ramhuai hnawhchhuah te hi ka sawisel ta a ni lo. Damlo tih dam te hi a tha lo ve ka tihna a ni lo. Lal Isuan chhandamna kailawn dik tak A ring a baptisma chang chu chhandamin an awm ang, a ring lo erawh thiam loh changin an awm ang. Thiam channa leh thiam loh channa min hrilh phawt a. Chutichuan a chhunzawmna, Heng chhinchhiahna te hian ringtute chu zui zel ang a ti a. A chhinchhiahna a zuitu tur a buai a, a kailawn rap leh si lo hi chuan la van duai dawn tihna a ni. Vawinia hian hei hi kan thlir thiam a ngai a ni. Keini chuan a leihlawn, a kailawn dik tak kan zawh ang. Tichuan, thil mak tih leh ringtu nunna min rawn zui tur hi chu kan inpek leh pek lovah hian a innghat ta a ni. Hei hi a pawimawh a ni tih hi hriat thiam tur a ni. Ramhuai an hnawhchhuah vang te hian chhandam an ni ngei ngei ang tih ngawt tur a ni lo. Mahse, ramhuai hnawhchhuah te hi a hlu lutuk tih hram a tha, tih theih pawh a tha. Ramhuaina hlauh loh te hi tha lo umm a kan zep lawk teh ang. Ka sawi tep a, a fuh lo palh ange. Pu Pu Kima te nen Pu Kima ka zui lai hian tum khat chu ramhuai pai te kan fight alawm mawle a buaithlak khawp mai. Mahse kan camper zinga mi pakhat khan Kha ramhuai pai kha theihtawp kan chhuah a, Pu Kima kha tui nangin lo hlan la kan tia Pu Kima khan thlanmual bang lamah khan uluk lutukin a hlan a ti hian tichuan keinin kan lo nawr bet a, kha ramhuai pai hmeichhia kha meng rawh kan tia leiah kan nawr bet a, a meng duh si lo a. Aw thum chhar chhar hian a rawn tawng tawh a, Meng rawh kan tia, a meng duh si lo, i hming sawi rawh kan tia, sawi duh chuang bawk si lo a. Tichuan chutih lai chuan a thutna kan sawn ta, bangah hian thutna kan rem sak a, a tian chair ah thut ta a ni. Meng rawh, tunge i hming sawi rawh kan tia, Isua hming khan kan han vo pah bawk a, ngawi tlat te an chhing tlat a. Tichuan chutih lai chuan camper zinga mi a rawn in la hlim ve viau mai a, mahse a dera ti kha a lo ni ve deuh bawk a, umm amah pawn a sawi tho a, sawi a hrehawm lo turah pawh ngai ila, a rawn kal a, I zakem, tunge i nih hming sawi rawh a rawn ti ve ngawt mai chu a rawn meng ta a ni. A rawn nuih ta nih chu kha pa kha a rawn nuih ta. I zakem, i zakem, tunah hian Ganza i ina i dah teuh tak hi ka hre vek a rawn ti ta mai, rawn puang ta mai. Tikhan i inla hlim thar a maw, i inla piang thar a maw a rawn ti ta mai, a rawn tawng ta zuah zuah mai a. Kha ramhuai pai kha a khur ta a ni, patlingpui kha khur ta hlawk hlawk mai a, a tap ta zawi zawi mai a ni, ka hlau lutuk, ka hlau duk a ti. Ramhuai pai te hi tawngpawng bei ngawt chi ni lo. Ramhuai hian an hlauh loh ni te hi a zahthlak a nia. Chuti ngawt a tawngpawng ngam chi pawh ni lo. A a hrawktu zawk a vawtuin ek a cheh ta daih mai a, khur ta mai a ni. A dik a ni, a dik a ni. Kan hawn ve leh ka paih vek ang a tia, an inah kan luh chilh ta a, kg khat vel kan ṭham chhuak a, kan paih ta a ni. Umm, a dera nun hi Lalpan a duh lo. A dera nun te hi chu ramhuai ten an hre em. Kan thianpa pakhat Sangni leh 12 ah chaw kan nghei a, ramhuai pai kan han beih leh tak tak chu a thil hi sawi hi fimkhur hi ngai thin a, a kawng lehlam an live lo a, a zia tho mai. Ka sawi tep thin a, kum 14 mi leh kum 16 mi an ni. Headquarters biakin ah khian a ni. An naupang tiro. Kum 14 mi leh kum 16 mi an ni. Mahse chung chu anmahni demin ka sawi na ni lo. Vawinia kan inenfiah nanah hian sawi ka duh a hmanrua ka hmang mai ah lo ngai ta ila. Naupang te an ni, hmeichhia an ni. Mipa ai lah hian hmeichhia hi an tam tlat zel hi enge chhan bawk a relo. Engatinge kan tia a tukah class pawh la lovin kan kawm a, kan zirtirtu pa kan ngei lutuk a sual bawk si a, Setana hnenah kan inthawi a ti ta a ni. An kut an inzai a ti hian an inzai ta chuan Setan hnenah khan an hming kha paper ah tian an ziak ta, tichuan chu chu Setan hnen an hlan ta. Tichuan tiang khan Setana khan thil tih theihna kha a pe ta a, An chhia kha kan lawh a, kan zirtirtu te kha khua sik kar khat a khua sik a ti. Setanan thil tih theihna a nei tho si a ti khan an thin enge ni an thin kha tih rim thin avang a ni ang chu Setana khan biak phah ta a ni. Fimkhur hi a ngai khawp mai, tunlai thalai te pawh kan duh kan it kan neih theih loh avanga khatiang ang chi awm kha a fel lo a ni. Thlarau sual hi chu a rawn ngam pa si emaw a rawn ngam pa si khang lah khan kan inven a ngai a ni. I zankhuain kan be zing khawvar dawnah kan hneh thei hram a ni. A huhova kan beih pawhin an rim chhe em em mai a, a hrehawm, a beitu nih pawh a hrehawm bawk a. Tichuan anmahni tikhan an inpuang ta a, a pawi em em mai ni. An la naupang si a, mak deuh mai chu khatia kan han bei a, an rawn uak tuar tuar a tian an rawn chhak ta, an rawn chhak hetia an han san khan, An in an inzaina hnu hma hi a rawn pawng pur zel a ni chu mak khawp mai. A rawn pawng pur zel. Mahse a reh hnuah chuan a bo vek pakhat mah lang lo. Mak ve deuh a ni. A ngawr sawi zel lo mai ang. Chungte chu kan dinhmun a ni tawh a. Ramhuai ramhuai ngam loh nih kan tum a tha a. Umm, kan thiannu pakhat nena ramhuai pai anmahni thlarau sual in a ti buai tih kha ka hre lo a mahse ka group a mi te an nia ka ring hlel a ni. Chuanin thlanmualah kan han kal kha, thlanmualah kan han kal kha an pahnih khan an awm dun zel a, Bethel tura kal kha thingsemim chhar ringawt an a chilh a, hmeichhia hi chu an buaithlak em luhlul tawh phei chu maw buaithlak tak kan ni. Thingsemim an lo chhar teuh in tawngtai lo mi. Ka pawt then ta ni, nang he lamah kal la, nang he lamah ka ti a. Tiang ka ding reng a, an karah ka awm a, kal rawh ka ti a. I sual si min ti a, pawi lo, duh leh sual mai ang, kal mai rawh, va tawngtai rawh, ka rawn en thla dawn che, i en thlak pawh ka ngai lo ka ti a. Chuan a kal ta ni, a kal kha tiang leh tiang velah hian a rawn leh hawi kha a dik ta tlat lo a, ka en khan a hmel a dik tlat lo a ni. Ka hlauthawng, ka hlauthawng kha ka pan phei ta, ka pan phei chiah kha a meng rang ta, lo kal suh ka duh lo, lo kal suh a ti a. Thingsemim a bul kha hei eng nge Japan hlo bon chhah lu khi nia, tah chuan a lut ta nih chu. Kawng lehlamah chuan anmahni sual vang pawh ni lovin thlarau sualin hna a thawh avang khan anmahni hmel pawh kha lo danglam ta a, leggings ringawt a ha a chungah pante Kan han inbuan ta ni kha a nuam lo duh khawp mai. Ka ka tanpui dawn che lawm min hlau suh ka ti. Ka duh lo, ka duh lo, lo kal suh a ti a. Tikhan a bel thla hun ta han thing simim chharna kha tian a vah in a vak thla ta ni, a vah in a vak thla ta. Kha kha ka zuk bawh bet ta. Tunge, tunge lo kal, ka duh lo khi e min vengtu an awm a ti chhunzawm ta chuan a bula hmawlh kha ka thliak ta, ka hlap ta vauh vak a bul mi ka hmu thei chuang si lo a, tute nge in nih, engti tura lo kal nge in nih, Pathian in duh taka tlan sa ni a, nang nina in duh duh in ti tur a mi ka tia ka hmawlh thliah khan ka vai vak vak ta, aw ti kha chuan an kal kiang, mahse an kal hla duh lo a tia ti khan a ti zel mai a, tichuan. Kan inchelh belh run mai a, hei tunah Haulawng bialtu Pastor, Pastor Vala hian min rawn pui ta tiang khan theihtawp kan chhuah ta, thlanmual inah kan zawn thla leh ta, buaipui ngai kha an awm thin a ni. Awle engpawh ni seng, chungah te chuan keimah ngei pawh hi inringhlel in ka awm thin a, ramhuai hloh loh hi ka ni ngem le, ramhuai hian ve mai mai che min ti ngem le hi ka ti thin a, keimah hi ka inhlauthawng ve, ka inringhlel ve fo thin a ni. Mahse khata rang khan chuan keimah hian confi kha maw a awm ve ta ni. Ramhuai khan min lo duh miah tawh lo kha lo ni a, ka lawm ka inring lel duh tawh ta lo a, ka lawm em em a ni. Chutiang chuan nangmahni pawh kha lo inchhin ula, ramhuai hlauh loh tawk lek hian a derin nun hi in lo hmang em tih thleng hian nangmahni lo inchhin thin ang che u. Hei hi a pawimawh a ni. Awle, tichuan ka sawi lut anga a tawp ka khar zui ang. Ramhuai hnawtchhuak hnawhchhuah te hi a hlu a tha. Mahse chung ho chu thiam lo chang tura Lal Isua hmaa thiam thusawi tur Isua chhuah chhal tur an lo ni ta a. Mahse thiam lo an chang dawn si a, an mang ang khan Lalpa i hmingin ramhuai te kan hnawtchhuak a, damlo te kan ti dam a. I hmingin ramhuai te kan hnawt chhuak a ni lawm ni? An la ti ang. Nangni thil sual ti te u ka hre ngai lo va che u ka la ti ang a ti a. Chuti hunah chuan Lalpa, engatinge i hming avangin theihtawp kan chhuatin in chhuah chhalna hun a lo thleng a. Mahse kan chhandamtu Isua Krista chuan a thu a ngaih pawimawh tawh dawn avangin Zentel te rorel sakna tur thu hi zawlnei Isaian ka lak chhuah tur thu hi lo sawi lawk vek a. Tichuan ka van lawn dawnah thu ka tiam a chhandam kan nih theihna tur leh chhandam in nih theihna turin thuthlung ropui ka pe cheu a thu ka tiam sak cheu a, engati nge in awih loh tih hian Lal Isua hian a la chhang ang. Chutih hunah chuan anni chuan tunlai chhuan te kha thiam loh chang tur an nih avangin Lalpa Zakaia pawh baptisma chang a mi? Debate ah pawn ṭan chhan ni kha tiru. Zakaia pawh baptisma chang a mi? Kraws an khen ve ve pawh kha ka hnenah vawinia paradis a i awm ve ang i ti a, baptisma chang a mi an la ti dawn a ni. Tunlai tan chhan a nih chu. Mahse chutih hunah chuan Isuan a chhan a ngai tawh dawn lo. Ninevi khua mite an rawn ding ang a, Ninevi khua mite chuan engati nge Zakaia te kraws an khen beh ve te kha inthik daih dai. Khang te chu fate chhang ni thum leh zan thum lei kaw chhunga mihring vapa Isua Krista a awm hma a mi a nih kha. Keini Ninevi mite hian Jonan chanchin tha a hrilhna leh zawlnei hna a thawhna te chu Israel an ni a, ngapui kaw chhunga ni thum leh zan thuma awm hma rawngbawl nei kan thik ngai hleinem. Ni thum leh zan thum nghapui kaw chhunga awm hnuah keini Zentel, Ninevi khuamite chhandamna thur min rawn hrilh a, kan Amen a, kan sim a, kan ring a, sai puan kan sir a chhandam kan ni mai lawm. Chutiang chuan nangni pawh engatinge Zakaia te Kraws an khen ve ve te in thik daih dai? Thik suh u, kha te chu fate chhang hun a nih kha, ni thum leh zan thum lei kaw chhunga awm hma thil a nih kha. A awm hnuah a ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang tiin Jentail chhandamna tur thu a la chhuak a, awi ve mai te cheu an la rawn ti dawn a ni. Chuti hunah chuan keini zawng Lalpa hnenah a kiangah chhandam fate niin kan awm tawh dawn a ni. Chuvangin he zawlnei zawn a chhinchhiahna chauh lo chu chhinchhiahna dang reng reng hi pek a ni dawn lo. Hei hi chhandamna tling chhinchhiahna a ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Chairman kutah ka lo hlan ang e. Le, vawiin chu hnuai inkhawm teh kan van nei hle mai. Zona chungchang thu atangin Pathian thu zirtirna pawimawh deuh kan ngaithla a, a lo awm hle a ni. Kan inkhawm kan bang dawn tawh ang a, Pathian fak leh chawimawi dawn hla kan sa ang a, Kohhran la buan number 350 kan nghak reng che kan lal ber tih kan sa ang a, chumi kan sak zawh chuan Lal Isuan min zirtir anga tawngtaiin kan inkhawm kan ṭin dawn nia. Le kan za dingin Pathian fak leh chawimawi nan kan nghak reng che kan lal ber tih kha lo sang u. Kan nghak reng che kan lal ber khawvel hrehawm thil hnuaiah. I buatsaih chhel khawpui aw ka lawm e. Khawvel hriamna leh thil hnuaiah leng mai la. Hnuaia ka chhawmtu che ka lal dawn hi lo e. Isua.